min ngai thatu te chibai le vek ule Kristian Vanram Kawng Zawh thu buhni na kan ngai thlak chhun zom le dona hele khabu mizo tonga Letlingtu puar Lalrawnan chiarmin phal saka wangin achunga kalom tak zetani episode masa a khan bung som paruk na thleng kan ngai thla a tuntuma chuan bung som pasari na atangin lo ngai thlak chhun zom le ila bung som pasari na chuti lai chuan loilo dor pui omna loilo khwa chu alang thei to a chu khwa an han mu chuan engtin nge kan paltlangang le ti in anin ron nak naka an rot dan po a in anglo thwa hloma atopa chuan lungliana chuan lungai du su Vanram Kawng Zawh tu te hruain voi tam ka ve to ti in hriat kha he khwa po hi voi engemaw zat ka paltlang to a thlen in tur mel hriat po ka nei tha khopania a hming chu meishana ania kupra thliar kara chanchin zirtir ma sapol zinga mi kha ani nge a tuntuma po hian kan thleng le thei mayang chu tha oma in ngai ve phot chuan kan thleng don nia atia rin tlaka chuan a tha khopang chu alo ti vara Kristiani chuan ke po tha ka ti e alo ti ve a ril ru chak lova po chuan ni e a tha berang alo ti ve boka midang po chuan chu ta thlen chu tha an titlang thewa khopui dai fe man thlen chuan khwa atlai fu to a ma se lungliana khan an thlen na tur putar in pan na kong kha a hriat chian sa awangin an pan ta zela kong kharan thlen chuan an han awa putar chuan lungliana o chu alo hriat than to awangin kong chu aron hun sak thuaya an lut ta a an thlen in pa meishana chuan tukina khoya tangin nge in lo chhuwa a han ti a anni chuan kan chian pa gaya ina tangin antia ani chuan e in varun ban hlave chuti chu in ha hle don zuknia thupot te ukhai atia lungliana chuan tiro u pu te u I thuang u hei ani hi kan chian pa ania mi thatta kani hi kan thleng po hi alom khopang atia meisona po chuan e lom te lul maye in thlashung reng su thil du mamo in neya piang soi ula kan ngai to sak zelang cheu atia rin tla ka chuan kan mamo ber chu ha chol na mun le thian thatak ania hei tuna chon kan nei ve ta boxia kan du akim to mayang a atia meishana chuan chol na mun chu le hei in muang hi ani maya thian tha chungchang I ro chu la hriat chop tur thilani ang chu atia lungliana chuan ani le kan thian te chu anin nga na hmun tur I hanshil emo chuniang atia meisona chuan e nituke a atia anin nga na tur hmun theu chu a han ko mu thlia hloma tin chu eina pindan thatak maya entir boka chuta phei chuan chu an ei ho ba ka muta hun ma chu an du angin an om theyang ti a shil ngal boka ti chuan an ma ni hmun tur thewa chuan an han in ngat fel sanga chutia an han in sing sak fel nu phei chuan hardeu huain anin shia a ren tlak chuan an thlen in pa hna chuan he khwa a hian mi tha kom tlak om deu an om rengem ti ina han zota meishana chuan tlema zong chu an omang ma se kom tlak lo an tam zia ngai to chuan kom tlak chu tlem takan ni atia ren tlak chuan ani le mi tha om chhun te chu engtin nge kan hmu theyang le tuifin ria ta zin mi te ta na thlale RC lo langte athlak hlel om em thin ang hian Vanram Kawng Zawh tu te tan chuan mi thatak te mel mu hi athlak hlel om ngoi si a atia meishana chuan ake han per ri chaka chuta afanu za ngai alo kala anena chuan za ngai vakal tala ka thian lungchhira te thiang hlimate mi thiang hlim ngai na ate dongai lovate in chhira te hnena kapa in kan ina ka thian te pahni pathume mo an lo thlenga zan in tlai hian an kom du chewa in lo leng theilom ni atie vatiro atia za ngai chu akalta a ami ko te po chu an lo thleng ve thuaya an han in chi bai nu chuan do kan an kila an thukhom talaya in nei tu pa meishana chuan heile then om te u in shia emo kan mi khwal te hi Vanram Kawng Zawh mi kholam hlataka changa local Zion tlang pantu man ni hi atia Kristiani chu a han ko ka he hi tunge nia in rin le
Kristiana nupui Kristiani ani hi Kristiana chu in shelom ni Vanram Kawng Zawh tu mi hming thang tak a thian pa rin omanena he mi khua a an soi sak shep khamole a hanti a makan ti hle hloma ding meu chon an thlir thap maya za ngai in min ron ko lai khan Kristiani hi kan muang ti reng kan ngai to phak lowasin hetia ani mel kan han muthut mai chu awa han lom em antia ti chon Kristiani chu an chung ko chanchin te an zota no pang ve te chu Kristiana ne na an fa ti an ni le ni lo te an zota an chung ko chanchin le no pang te chu an fa ti an ni ti Kristianin a han shil chuan an ni chuan in mangai lalpa arong in bol thina chuan in pa Kristiana angin siam cheu sela thlamuang taka achol na hmuna chuan shrai ve cheu ro se antia thut munan han rem fel no chuan rin tlaka chuan lungchira hnena chuan tunlai in khotlang din mun hi engia an a hanti a lungchira chuan hetia tual chung boruwa ka thatlai hi chuan ma ni tang ma hian man mo takin kan phelop lop thewa ma se boruwa ka that manglo lai thung ero hi chuan ril rumu mal nei theyaram hi kan om thin lo athushima keini omna anga cheng ve kan tho ang thok ve tur tan hi chuan englai po a nunglama mit nei angkara film khur taka khosak reng hi anga ya ni bermaye atia rentla ka chuan ani le in chen om ho te hi anzia om deuh to em atile a lungchira chuan tunma ai chon zia om deuh to e Kristiana le rin oma anlo soi sakdan te kha chu in she to cho kanga ma se ka soi ang chuan tun nuwa zong anzia om tawiawa rin oma thisen anlo chua mai khatun thleng hian anin thiam lo hle ni turani tin arwang an han hal le zel te kha tun nu hiana za thla ka ni ti na chang an shetani ang chu tuma an hal le tangai lo tin khati hun lai kha chuan kholai kan leng ve ngam meu thin lova ma se tuna chun kan leng ve ngam tawia ve tile pek chinila khati lai kha chuan Kristian ni ringot po mi ngei hlona atlinga nima sela tuna chuan sa khwa hi thil za omle puithu taka kan veng lam mi te hi chuan an ngai to ani ama ero chule kan khwa hi alian ve angrenga in shiat chian vek sen ani lo ti chu in hai bik lowang chu ani le kan zot ve thungang chewa enge in Vanram Kawng Zawh na lam chanchin hi in ron paltlang khwa te chuan eng angin emo an lo ngai cheule atia rintla ka chuan chutiang khatiang chu ani e ti fak thiam har khop mai achang chon kan kong chu athiang viawa achang ero chona pikhle thunga mun then khat chu a chho em maya mun then khat ero chu a chhuk le viau ang loi bok sia thlila in hnung lama chu min chem lova kalkonga kan mi to tela thian te an ne vek bok heklo har satna engema tak tak te po kan ron tok nuala eng tenge kan lamma bak zel don ti la shiat pha kan silo eng po ni se kan thil to te atang mai po in mi tha chuan har satna an tok thin pi le pu in an lo ti thin hi an dikhle ani ti chu kan mu chiang ve ta hle in ka in sia e atia lungchira chuan chu eng ang har satna tinge in to a atia rintla ka chuan ngoite kan ho tu pa pulung liana khazot mai te anina soithiam berang atia lungliana chuan tumthum tumli emolai chu har satna kan tokta ama sabera chuan Kristiani le afa te hi miswal pani inan ti boy shep maya thilawa ruangin an chuak shrama tin milian thisen chwa chinga te mi soi sak manga te mi tha that tu te po in min ti boy hloma mi tha that tu hi chu ama min ti boy chi po ni lovin keima ani in kan wa chaw chu ani jok ma e gaya nena reivak lo kan cham nu in chulai vela chon Vanram Kawng Zawh tu te mel ma an omani ti kan sia a an zinga pakhat phei chu a huat thala zwal bikin an soya chuta keini ho chu kanin rot khoma kan ral thuam ne na tho chu awa bei kan rot ta a ama chetlat na leilung ngang ania gaya chon melma omna le an khan tha zong zong chu a shefai vek mai si a ti chon le rol ral chetin kan va beita atopa topa chona huat thala ber mi that hat tu chu a omna puka kan va muta a kan va mufu chu kan lom te asin kan han in ral ring thate te a kan va bo chil ta a kan va lu chwa nak chuan hei ril ru chak lova hi aman bet reng mai lo ni in alo ti hlum chep to a kan khongai te asin o
amai ro chu miliana chuan ke ni min mu chuan midang man tur mule ta a in ngai ni tur ani ril ru chak lova chu akal san loka min ron be tumin aron in lek chuak tamaya ke ni la kan lo manatla kanin be ta chiam maya ani po atang na sa ma se kan tam hne shima atopa zong athi tangi nge a alu chu kan tana vanram zong mi te loti buai ching thin te chi khaya tan kongsira kan tar tak nge nge kha chung ka thu soi chu adikani ti nem nget thei turin amaril ru chak lawangei po hei a omalom sakei baknei ang chunga beram no om to hnu chan chhuale ang mai ani hi atia relu chak lova chuan ni e adik chi amai miliana khan ru tliak vek khopa soi saka min vaude oreng mai si a chuti lai tak chuan pulung liana le a hote ral thuam nen min ron chan chuak tura an local ka han mu hlau mai chu kalom tak zetani atia thiang hlima chuan Vanram Kawng Zawh mi te tana thil nei mak mo pahnia oma chu huai sen na le nun thiang hlimani huai sen na an nei lo chuan an kal thui thei ngai lova tin an nun a kholo viau chuan Vanram Kawng Zawh mi te hming an ti hliau na sa hle bok thina ni atia mi thiang hlim ngai na a chuan nangni ho zong chutiang konga chon zel shanin ngai lawang chumo amai ro chu he konga kalve si ma se Vanram Kawng Zawh tu te laka intimi khwal tlat khovel mi te zinga intimi khwal le mang hau si lo hi mi tam tak zuk om tlat thina atia dot soi du lova chuan dik chi amai chen khathi zongin Vanram Kawng Zawh tu te zia hi an pumol lova an huai sen tur angin an huai sen ngai bok heklo an phei che reng mai hi a khor hian a khor hne maya phei khokle moza tak ngial po an bun dik theilova pon che nang khai hnuk del tok la bolo an lalpa po an ti za lo zo vek ni te hian zuk sha thin ia atia in chira chuan Vanram Kawng Zawh tu te chuan chutiang nung changmoi lo le du da chu an ching hau lo turani china hnekin an ngai mo zok turani chutilo chuan malaman pan thei zel na turin khongai na andong thei reng lowang atia an zanre ai tur an ron hlui ma chuan an ti ho zela zanre an ei kham chuan cholha damnan an mudiala loilo dor pui hmuna meishena ina chuan reitok an chama heta an cham chung hian Kristiani fapa Samuel ale meishena fanu khonga i kha anin neya tin Joseph ale meishena fanu vek marthi po anin nei ve boka Bung som pariatna kan soito angkhan he khwa hi tun ma angkha chu ani to bik lova Kristiani te ho po chu rei takan khosa a chu wang chon khwa mi tam tak te nen phei chuan anin mel shia thaman hle a an thei angin an chan pui hloma adan pa nga in ngil nei chuan re thei te tan thil engemo abwa saya atul em thina a thil ti a that em awang chuan mi fakle choi moi po a hlo hle a tin za nga i te foi bi te marthi te po chu mi thatak vek an nia an theina muala chon an tangkai em thewa chubaka kan soito angkhan Kristiana ming khovela adai to lo nan le an chung ko chi amang lo nan fathatak tak an sing tak nge a chuta an omlai chuan ram hnuaya tangin sakul pakhathi khwa a alo lu thina khwa mi tam tak chu ati hluma no pangte chu ala a ano te chom nan a mang thina chu sakol chu tuma in an tongam lova a local thoman shet to phot hi chuan bakleng in an tlan che zo vek thina ni chu sakol chu ramsadang ang po nilovin ataksa chu dragon ang ania lu pasari aneya kisom anei boka no pangte chu ati thlabar na samai thina ma sem hei che pakhat thunwaya a omtlat loisi mi te bula chuan a invau khan vel thina chu ma ni tharau aya nun na mangai zok tu te chuan an hlawa a thunwaya anin tulut le mai thina ni atopa chuan lungliana le an ina lo leng te chuan chu sakol ngal le ko ham tak mai lakata loilo khomi puite chu an chan him thei mial be sein sakol chu be an rot ta a ti chuan lungliana te lungchhira te thianglima te dot soidu lawate in chhira te chu an ral thuam keng thevin sakol be tur chuan an chuak ta a sakol ti taka chu sakol chu akol khermaya ama be tura local te chu thamlo om zet mai hian alo ena ma se
an ni po chu pasal tha le ral tuk thiam tak vek an ni awangin an duai lo hle a huai sen takin an beya atopa zong an hnut bo thei ta nge a ti chuan mai shena ina chuan an ho le ta a sakol chuan lo lan du hun bi ka neya akhat to khian khopui chunga no pang ho te lak tumin alo thok thina ma se chung pasal tha ho chuan an lo changa an lo be chiam thina a rei deuh hnu phei chuan an hliam na ta viau maya a ke po abai ta hiala chuwang chuan tun hma ang chuan a ngal talova then khat phei chuan a hliam chu a thi puita ni in an ring hiala chung te wang chuan lunglian ale a ho te chu an ming thata hlea tun hma a barapo a khon du ngai lo tha te po khan an za ta em maya chu khwa a chuan Vanram Kawng Zawh tu dang ten har satna an to na sat thei te lul thin nen an ni chuan har satna dang te chiam an tok ve lova amai ro chu tiang khwa ve le ma chuan mi mak sak le dang lambi khi chu om lo thei ni hek lo lunglian ale a ho te huai sen zia le khopui ta na hna an tho that zia shi hau lo te po enge mozat an om ve tho maya chung ho chuan le za turan ni ti po an shelova fakna chang po an she hek lo an cham rei tabuka an chu alo hun le don ta a kal tur chuan anin buat sai le tamap map maya an chian te po chu an cha khoma an kal dan tur an rot hova tin lalpa ven himna atluang taka an kal zel theina tur dil na hun bik po an ser sanga chuta an kal kong mamo tur theu an don kim hnuwa chuan kongpa ngai zo zom le tur chuan chu khwa chu an chua san le ta a an chian te po chuan an thei ang tok a hla thlengin an thla a lalpan veng cheu ro se dam takin ti in anin thla liam ta a ti chuan Vanram Kawng Zawh tu ho chu an kal le ta a lungliana khan hma a hruaya me chet thatlin tok lekina kalpui zela chuchuril ru chak lovale chol du renga phei chuan an lom thu tak alo ni nge a khopui ko chua an pel fela an chian te po in an kir san tak nu reilo te ya chuan rin oma an ti hlum na mun kha an thleng ta a ta chuan an dinga rin om taka across put hei tura rin oma chan pui tu pathian hena chuan lom thu an soya tin ani rin oman huai sen takle chel taka alo tuar to na ra chu an nin an seng theya wang chuan lom thu an soi boka chumi zo chuan an kal le ta a Kristiana le rin oma chanchin chu an soi pa zela rin oman Kristiana athi san nuwa beisayan Kristiana aron zom ve tak thu te an soya thui fe an kal hnu chuan tangka hlep na tlang an ti kha an thleng ta a chuda chuan tangka lai chhuah na khur po a oma chumi an thlen chuan hlep du an konga bo tak na le mani hmasiala po mitam takin chuta boral ta chunia an rin thu te kha an ngai to chuak le a tlang chip an han lon chhuwa hnuai ro chuan lungphun hlui tak mai hi an han hmu a chumi an hmu chuan chilung an ti mai thin sodom khwa le achunga dil rim chetak mailan theina hmuna lungphun ming thang tak mai lota nupui chilunga changta kha ani ti an she chuak ta a ti chuan hriat na le fin na lam konga puitling ve to Vanram Kawng po chu chen lo zo thleng ve to boxi tangka sum du lua ta wanga kong an bo le tamai thin chu Kristianan mak ati tluk zet khan makan ti ve a chu wang chuan mitam takril ru hi zong alo mak te ani hi an du zong thilan hmu to phot hi chuan khodang hoizai reng hi an rel thei to thin lova an kalna tura chuan khwar khurum le tluk chiat theina tam tak a omin mitam takin an tluk chiat pha to ani ti po shereng ma se anin sum zo ngang thin lo ani ber don hi mo an ti ta hiala bung som pakwana tlang nuam bula luipui omna chu an kal thleng ta hian ka hmu a luikam to ka chuan thingmoi tak tak hi adinga chung thing hna te chu ei chuan damdoi thatak na te ti damna ania phul te chu kumtluani na hring dup rengmaya ha dam takle lungmuang taka mut chol theina tur hmunani chumi luikam phula chuan beram huang le beram inte a oma tin beram no te en kol big na tur in shandang a omboka chuta chuan Vanram Kawng Zawh tu te zinga nu ho naw poman om phot chuan an nau te chu an enkol sak thina ni chu inveng tu ata na ruat bik mi pakhata oma ani chuan beram no te chu duat takina enkola a khongai em ema atul chona ko in apoma
an tlin ang tok zelin a hruai dial thin ani Kristiani po chuan amonu pali te chu beram veng tu hnena an fa te chu da turin a shila chu beram no te chomna hmuna nau te an enkol to phot chu an thadu bik em maya damlo shitlan le nun swal laka po an himbi ka hun local zel tura po an hmuingilin tlacham mang angin an om ngai don lawani kong bo emo kong peng diklo zo pal emo an om po in an veng tu chuan kong dika a hruai khom zela ru tliak le in hliam an om po in atuam saka damlo an om le a en kola a boi som zel thina chumi hmuna mi te chuan eile in sil le fen an tla cham ngai reng lova ruguru le swam manglaka po an him to ka chumi huang chunga mi chu pakhat te po an borala ai chuan an veng tu chuan ama nun na chan a huam jok zelani tin chung ba ka chuan enkol na le zertir na thatak takan dong thina kong dika kaldan te an zira du sakna chung chuang bik an dong zel thina ni an tui sik te chu athiang tui em boka pangpar chitin reng avul chuk renga theikung chi hrang om boka chung chu kum tluani na ra min tuar renga belzibula thei a huan palpon lama lozar chuak ara po mathayan a eya apuma na tak na angkha ani velova hrisel na le damna thei rem vengai lo pungtial tial zok thina ni ti chuan chuta chuan an fa te chu an koltir ta a chumi hmun chulal berin fasha le no pangte a en kol thin na hmun ani ti an hriata wangin chutia an fa te an da po chungai that thlak an ti hle a an kal le ta zela kong peng nuam an thlengta a chu Kristiana le be seyan dai an lon liama million be dongan aloman na hmun rin hlel na ina atan tir tak na kha ani chuta chon an thua engtia ti nge thaberang ti an ngai twa hota a an thanem tokin chak tok bok tura anin ngaya chubaka an hruai tuwa lungliana alo tangkher boxi a chuwang chon miliana in chu noi chiat vek mayan rotta a tin miliana ina chon mitang Vanram Kawng Zawh mi chan chhuah tur te po an lo om reng mai theya ti te in an ngai to pa foma nima sela an ngai dana in ang thei meu lova pakhat chuan chutiang rambol hlo le ten om tak vadai chu a fel lowang ti thu a han soya pakhat chuan an thil tuma that phot chuan poina rin lo thu a soi vele a chuta lungliana chuan ngoi te u in ngai dan hnung jok kha chu adik zik tluak meu om lo mangi o ka ti deu athushima ke hi swal do turap thu pek kania chuwangin million be donga be chu ka tan chuan ti mak mo ani chuti ni si chuan ka va beyanga ka va thatanga rin hlelna in po chu thia vek ka va tuma tulani chu tunge local ve don che u atia rin tla ka chuan ke ka local ve ang atia Kristiana fapate pali Mathaya Samuela Jacopale Josepha po chuan ke ni po kan local ve ang antia anni po hitlangwal thalai chakrual tak anni to hloma ti chuan me che ho chu kong puya chuan an hnu chhia an va thang hlana an ma ni veng turin ril ru chak lovale chol du renga te chu an da a chutia konglaya me che ho an kal san tak mai na chan chu million be donga in chu nau pangtual chaina phak lek ti mai tur khopa hnaya ni wangani million be donga be tur chuan rin helna in lampanin lungliana le rin tla ka te chu tlangwal pali te nen chon an chuak ta a rin helna in an va thlen chuan kongkhar chu danglam deuh tak hian an han ki ka million tarpui mai chu kongkhar bula chuna lokala anupui in ring lovin aron zuia milliona chuan million be donga meu po za lova chuti taka du da kongkhar han kik tamai chu tunge mo ini le aron ti khur khura lungliana chuan keima lungliana lalber nen pantura Vanram zong mi te hruai thin tu kani hi kalo lu na turin I kongkhar hi hongwat mai ro ilu la tur le rin hlelna in hi ti chhevek tura local kani awangin in be turin lo in ral ring hal bokro atia miliana ni awangin milian be donga chuan tu ma hne thei tura a inda lova tunma awan tir ko te po lo hne to thin hian lungliana te ang duang hi kahlawang mo atiril ruwa ti chuan thir lukhum akhuma me al om pho a in bela thir phei khok abuna
tiang lian pui akeng boka ral thuam fam ki ma in thuam chung chuan a lo chuak ta a pon a lo chhuah ve le chuan mi paruk te chuan an lo be ron ta chiam maya in ring lovi chuan a pasal chu ron chhana tuma ma se rin tlak a khan a lo sat chor maya reingial anin beya a topa chuan an titlu theita a ma se a chal chang chu rei fe a tala mi po in zote ang maya hnuk fe ani an lo ti thin reng ani a chuwang chuan lunglian a chuan a lu tan sakma chuan a be zui zela a topa chuan a tan nge a milian beidonga a thi ta ka chuan rin hlelna in lama tuan chu a har to lova amai ro chu han soi thiat vek tur chuan nisari laia du ve a in chung an han lu chuan kil khata hian be seina tla chamale a fanu thlap hangi hi rel tama thilek lek to in an va mo a an chan chuak ta a in chung hun tin maya chuan mi thi ruang le tan in pindan chunga mi hring ru ro om zo zai te an han mu chuan makan ti hlea an du ang to karin hlelna in an swa sam nu chuan lunglian te chu an kir le ta a be seina tla chamale a fanu thlaphangi te po chu milian beidonga in rin hlelna in a tang ma ni se mirin om tak an ni awangin an hnen an hroi ve ta a milian beidonga ruang chu lungin an vom khu a alu ero chu an la a kongpuya an thian te hnen chu an thlena an thil ti te chu an entira ril ru chak lawale chol du renga te chuan milian beidonga lu an hu chuan lomo man ti em maya Kristiani kha per khuang tum thiam takalo ni a tin ngil nei la kha atul dana zira chingtang han tum ve thei mai alo ni boka ti chuan anin rot phura Kristiani te pahni chuan chingtang an tuma choldu renga chulam turin an tir ta a ani chuan lampa chuan be seina tla chama fanu thlaphangi chu abana akai loka alam pui ta a an hlim boka niang kalkonga po tiang hol lovakal hlei theilo tiang tel lo chuan alam ve ta chiam maya thlaphangi la chuan lama lo thiam kher boka konglaya chuan alam ta dor maya be seina tla chama ero chu a chau ema wangin rimoyan han tumpo chuan a che chang ve peilova lamzai reng a rel thei velo chuwang chuan Kristiani chuan eile in tur a han buat sai saka a eya a inzo nu chuan ani po chu alo har vele ta a bung som ni na kamu manga chuan andu to ka milian beidonga lu an lam zo nu chuan lungliana chuan kongsira Kristian Vanram Kawng Zawh tu te milian beidonga rama an lu pal lo nana shiatirna lung aphun ep taka khan lung shrana phun ve a ta chuan milian beidonga lu chu atar ta a anhnuai ha sai lungwar pheka chuan ti hiana ziaka heta alu kan tar hi tun ma chuan aming mai po Vanram Kawng Zawh tu ten an hlau thin akul ro pui tak chumi huai sen lunglianan ati chim saka anupui in ring lovi po atha sakta pasal tha lungliana chuan be seina tla chamale afanu thlaphangi milianan aman te chu achan chuak bok chumi ring hlel chuan an mi than len vel sela chunglama mi hi an hmu chuan an lung oi tok ve nge yang ama awanga ral ti renga khosa phei chu chan hima an omta ka wang hian lomin an lam nge yang ti in ti chuan Vanram Kawng Zawh tu te chuan rin hlelna in an ti chiata milian beidonga that thei khop hiala an huai senjia an lantir hnu chuan kalan siam le tanta a tlang nuam an thlengin an kalta zela chu Kristiana le beiseya an chol ha dam na mun kha ani chuta beram veng tu te nen an han in mel shiat nu chuan beram veng tu te chuan tunma a Kristian te an lo chiaw aw dan ang bok khan thatakin tlang nuama chuan an lo lom lu ta mi thahnem tok takin lungliana chu an ron zuia ni ti an hmu chuan beram pu te chuan lungliana chu an mel shiat sa alo ne boka pu du tak hei thiani ron nei do theya khoi atanga I ron koi khom nge moni hlom le ti in an han zota lungliana chuan ti hiana han changa ama saber hi Kristiani ania athnunga mi te hi afapa te le an nupui te an ni swal tlan sana za ngai na lam pan turin shui khat vuanin an lo kalani hi chuti ni su se helai mun hi an lo thleng hau lawang adot tu hi Vanram zong tu rin tla ka ania tin hei po hi chol du renga ani miril rudik le rin tlak takani ril ru chaklawa po in hlamchia big ni du lovin thei to paron chwa ve ni hi a hnung le ami hi mi thatak be seina tla chama ania
tin hei hi afanu thlaphangi ani heta hian min thleng theiangem nge kan kal zel zok don ngai dan kan siam theinan min shil ta cheu ti in beram pu te chuan khwal tha zukni chewa kan thleng chak khopang cheu mi chak tan po mun kan nei mi chak lo tan po mun kan nei tho kan lalpa chuan heng mi te ber te chunga kan thil ti hi a mu mai ngai lova chu wangin helaya lo thleng tur hi chuan mi chak lo an ni ti wanga in thlashun na tur renga om love an tia ti chuan an ni ho chu lal in kong khar bula chuan an shruaya an hnena chuan lo lut ro le ril ru chak lo nang po chol du reng be seina tla cham nang po lo lut ro nang po thlaphang lo lut vek ro ule an tia tin lunglian an hnena chuan an ni ho kha an minga kan han ko kher na chan chu an chak lo ema wangin an hnung tol le mayang ti kan hlau wang ani nang ni ho ero chu in chaka in ngai to om love nang ma ni thuwa lut mai ngam tura kan ruat wang chewani an ti a lunglian a chuan vo in zet chu in mela za ngai na lo par chhuakin ka mu ka ti kan lalpa beram pu dik tak zong in lo ni na meu maye mi bor som te chu in nor lui mai lova an zai ngai tak chungin an kalna tur kong chu pangparin in lo cheimoi saka he hi in ti dan tur ani reng ani atia te chuan a chak lo le der thong deuh te chu an lut masa a chuta lunglian le midang te chuan an zui lut ve ta a an han thut fel nu chuan beram pu te chuan achia thazol deuh te hnena chuan heile keini chumi chaklo te chom dol le chanpui ngai te lo chanpui hi kan napui berani a chuwangin enge in mamo masaberni ang o ele in tur o ni ang antia ei tur tui nai tak tak le an pum lampo ina ngei tur om chi an ron hluya an eya an in nu chuan an ma ni mun tur thewa an chol ha damin an muta hloma atuk zinga chuan an dan pa ngai angin beram pu te chuan an mi khwal te chu thilwang tak tak Kristiana an entir angkha entir an du'a an omna tlang chu asangin chumi tuk chuan khwa thiang thakher boka chuan ei kham nu chuan an mi khwal te chu an wa chhuwa puita a ama sabera chuan tlang pakhata hian an shruaya Kristiana an entir ang thil te kha an han entir phota chumi zo chuan mundang danga an shruai le a an shruai masak na ber chu tlang mak ani chu tlang atang chuan an han thira hlataka hian mi pakhat thu soimol mol chunga tlang sang tak tak kara a chuka chowa wak vel roi hi an hmuwa beram pu te hnena chuan chumi omzia chu an han zota an ni chuan chumi chu khongai na liana Kristian Vanram Kawng Zawh bukhat na a chanchin kan soito kha chumi fapa ania Vanram zong mi te zirtir tu ta na ruatani aurin dan turte har satna an to chang po a rin na nen chel taka an kong chu an zo tlang thei zel dan turte loko mu thin tu ani ti an shila lungliana chuan ke chu ka shia sin minaran chunga leng ani reng ani atia mundang an shruai le na chu tlang pakhat swal kai lo tlang tia an ko mai thin chu ania chuta chuan mi pakhat silfen var hlang hlaka in thuam hi an va muwa nima selami pahni ngei omale huat thala ate hian bolhlo chitin reng mai hian an lo the ngat maya ma se an bolhlo the chu rang takina tla fai le mai thina a silfen te chu bolhlo the ani ti hriat chuan reng lo tur khop hian a thiang hlim pa ngai na thiang hlim renga chumi an mu chuan hei ingi a omzia le ti in an zota beram pu te chuan hemi hi a ming chu sa khomia ania a silfen thiang hlim takso anung chang that zia le swal bolhlo kai lo mi ani zia entir tu ani bolhlo the tu te somi swal le huat thala mi tha te do tum ngar chi hi an nia ma se a silfena bolhlo reng a kai thei hau lo ani ti in mu kha ril ru thiang hlim pureng mi te chu mi swal ti hian khoi swal tum sa te thin ma sela an bolhlo ngai lo an thokrim thlon mai ani a invon thiang hlim na chu pathian in mala soma karlova engmoi tak angin a in lar chhuwa tir thina an dik zia chu chhun enga thila lang fia thin ang hian atar chhuwa sak thina ni an ti a chumi zo chuan tlang pakhat thil phalna tlang an ti a chuan an shruai le a ta chuan mi pakhat hi an hmuwa abula chuan puan than tel khai hi a omboka chumi chuan a puan than tel atang chuan korle silfen che sang han siam zunga te chuan a bulvela mira theite te omte chu a semta a
ma se chutia a han sem chiam nu po chuan apuan than tel chu ate chuang reng lova anni chuan chumi omzia chu an zot le a berampu te chuan hemi omzia chu tu po mani thorim ra mi re theite hena sem phal chuan engma atla cham ngai lovang ti na ani hi meithai pakhat po in zol nei hna changa pe thina nima sela a chang phut bel chu a phai thei chuang hau lowani kha chuwangin mi te hna phal taka thil pe tu chu pek bel cha in a om thinang ti en tirna ani hi an ti a bung som ni pakhat na mun pakhata an shwai le a chuta chon mola le shiat na tla chama hian Ethiopia mi midum pakhat hi bual ngo thei in be sein an lom bual ngat maya nima sela an bual na sat pau le a han zia chu alang chiang ting mai si a Kristiani chuan a omzia an zot le ta a berampu te chuan mi beng tla lo lak lo to hi chu khatiang tlat kha an ni thin an thatna turin mi thahnem ngai ten kong tin reng in be ma sela an be na sat pau le an tlak tlai lo zia alang fia ting mai thin ani farisai te le mi vervek te po kha hetiang tlat hi an nia lom an ti a mathaya nupui ngil nei chuan anu Kristiani hna chuan kanu ke chu arem chan chuan puk timaila khurchhia tlang panga shem mun ra ka anti mai chin kha en ka cha khop mai a atia Kristiani chuan berampu te hna chuan han shila anni chuan tlang panga kongkhar omna a chuan an shwai ta a kongkhar chu an han honga ngil nei chungai thaturin a han dinga a han ngai thlak nak chuan le lungai mang ang orol makpui puya sheta pakhat chuan nun na le thlamuan na kong ka zo ve phal lo tu ka pa kha an chedongin ommol ro se ti hian a shia a pakhat chuan o hetiang shima ka tharau aboral don ai chuan kanun na chan hima a om theinan ka taksa kha chu lo pot som vek se thazok tur atia pakhat le chuan o hnung le theina ila chuan hemi munakal lo tur hian mani po in she chang lo le kin kan be mai tura o alo ti vong boka chutiang mang ang au thom angai thlak lai chuan ngil nei chuan adin na le chu hing dur hian a sheta a chu mai po chu ni lovin a lei chop chuan rom vung hian a sheta le ngala a hlau em a adang ta sop maya khur zoi chung chuan atlan kira he mun she om le rap thlak tak laka chan hima om te chu a meya pa in an va han ni hlo tak em ati ta hiala chung thil te chu an entir zo chuan berampu te chuan an ni ho chu an in ro pui lama chuan an shruai le a an thil nei tha le tui nai te chu an hlui hloma nima selangil nei chu pasal nei hlim ruak lo tan tir lanau pang ve tak maya ni awangin chumi ina athil mu pakhat chu a ot tatlat maya handil choi maila chu azak boxi a mera tang chuan anu Kristiani chuan ngil nei chu thil eng to engi mo tak nei nia a hriata wangin azot ta a ngil nei chuan I e kanu chu eina pindana khan in en na chi dar thalang pakhat hi a oma chu ka ot thlu ani berang chu karil ruwa hena cham reng maya kanei lo chuan kanau pai hi chiat don tlat hian ka in she hial mai zunia atita a anu chuan chuti taka I o te chuan berampu te hna kan dil sakang chenga ni mayelom phalpo an lo phal zen mai theya sin atia ngil nei chuan khai ka ot em ani ti an shiat chuan a za thlak om em mai atia ma se ani chuan za thlak okong love a chutiang thil tha o na chang shiat te chu mi fel ni na ani zo ka sin atia ngil nei chuan ani le kanu berampu te hna chuan in shal phal mai lom ni ti talin dil ta che ala ti trala chudar thalang ang chu awang kheramaya a mai pakhata han in en chuan mani mel dik tak mai hi fia zet hian a mu theya ale lama ero chuan Vanram zong mi telal ber mel chu fia takina mu thei thungani chudar thalang chanchin shachiang in ti then khatte soi ka hria dan phei chuan lalber lua hling lukhum omte akut le ke le ana ka hliam te po an mu theya tin that chung chuan na bik tak pakhata neya chu tu pu in lalber chu an du thu sam ang mel pu in an mu thei tlat mayani adam lai mel te athi nu mel te vana a omemo leya a omlai emo atwar lai melemo rorel tura a local lai melemo
an du ang mel pu in an mu thei thin ni in an soi thin ani Kristiani chuan beram pu te chu a ko sanga an hming chu fingate shetamate venthiamate mitakate an nia an hnena chuan pu te u hei kafanu te zinga hian pakhat ruak lo le nga la oma ani chuan hemi in chunga hian athil du zong tak mai pakhat a hmuwa a ot em maya in pek phal lo phei chuan anaw pai lai chu chiat mai donin a in she hiala chuwangin tlom le za po don chang lovin ka han shil roi mai cheu ani hi atia shetama chuan animo han kote pek thei tur chi kan nei phot chuan eng aya nge kan pek lo te lulang ni atia ti chuan ngil nei eng thil nge ni I han o em mai chu atia zak mai sen op chung hian ngil nei chuan cho eina pindana dar thalang lian tak in khai so atita a chu vele mi taka chu atlan thuaya dar thalang chu avala a phal tak mai na peta a ani chuan kuna chi bai buk pa in hei zet hi chuan in mi du sakna ka don na sat zia mi hriat chian tir ngei mai ti in lom thua shelta a me chedang te po chu an thil du zong an pe thewa tin an pasal te po chu milian beidonga that tur le rin hlelna in ron tura lungliana an lo pui ve awangin an fakhle a tin berampu te chuan Kristiani chu thi an ortira amo te po chu an ortir ve a bengbe te po an be tira an chala chuan chin chiana lunglu an bel sak boka tun chumatan chuan khamichina khang kan du tok le photanga episode le a bung somni pahni na atangin kan ngai thak chhun zom le don nia